la si nen anin kom thin ama sa in thumha toite han nei lokila la si chung chang hi la si hi a tak tak ring lo hi kan tam mai theye ma se kan mi zo thon thuwa te la si chung chang kan hrefowa pasal thaten an zol thin thu te kan thon thuwa kan hrefo thin ani ataka thil thleng nge ni lo se hetiang thon thu hi alo pian chuangot hi arin bik chi alo ani mizoram chau ni lo sabrama po la si hi an lo buai pui na save le tho mai mizoten la si kan ti mai sapin ferry an ti hi mizo thon thu pu chop mai ani lo mel via wani sap ho po in la si thon thu le film tam tak an siam te kan ria in kan huna sa le ani hi ole kum sang ni pathum kum khan kan thian hovin kan thian pa te khuwa mas kan manga an khuwa hi mizoram kho chaklam dewa thingtlang kholian vaklo ani nge chuta kan jin tum chuan ka thin pa te ina chuan an then pa upalam kum somria chu atling zan to ang ti tur mel pu hi arun lenga kum upalam kom nom ti chi kaloni nen an tlang wa lai chan chin te zotin kanin koma ani patar lam to chuan chutia ti pui tur le han kom tur anei chu nuam ati ve le aniang keila chuan zo tur kanga na samai sia thatak chuan min hril zela ani pon nuam ati venga aniang ati ti tui khop mai thilton mak tak tak le nuiza thak tak tak te alonga na samaya kan him tlang phian mai awang lai chuan an khopa jinga chuan salat heiber pol le ram wachal ve tak mai ania la si aton chung chang chu heti hian min hrilta an zau nei ming kha ka hreta mai lo chumi zaw kan nei kum khan bu kan phur ho zo to a ka in la ol ve veu maya lo lama seng hoi tur neu ala boka man mo thak ni lem lo ma se ram wa parem changa ti in lo lama chuan kariek luta hemini hian mai polte mai te chu ka khoma ka lo thok tui deuh nge ni kan hoi chhuat chuan ni lo ta don ruai to maya thlam lampan chuan ka kalve ta ngala ramwa na hun aom to lo buk a vai thang te ka kam zui ta a vai thang ka kam zo meu chuan khuwa athim chul to ani vai thang ka kam zo chu thama e rong bol pa in vai thang che de chu ka siam pa a khuwa po athim chiang viau to mai vai thang che siama ka kun ngar lai chuan thlam lu ka ron direct chu ka sia a ma in thom eng ma ka rebok si lawa makati ang reng le maya lo le ni phalem ti ri ka rezuya mei cheo ani le ngala ka ham hai deuh chuan ka lo chang mai lo nge ni ron len chu i phal lo ni mo aron ti le a chutia ron ti le ta ka chuan phal te renge ron leng lu dro ti in ka lo chon ve ngala kong kalam chu ka en renga kong ka chuan nula mel tha em mai hi aron dak ta ka lau wang ni mi alo khan ka phu deuh zok nge ya min ron ena mi ron nui vara mei chom that pa chuan chuata khan lo thuro tin ka lo beve bora ama chowe mokati kha anunga nula pani hian aron zui luta ka lo meng phok deuh nge ni aron lut ma saber chuan kan ron leng lu chu ilom vak na nge aron ti a ka in siam rem fata lom lo la lo ve lo thuro ti in ka lo beve le ta mei eng ring chau mani ila an mel that zia kha ka mu chiang kher mai thim deuh kara po an mel that na alang tlat mai kha mak ka ti viau mai puan var lam deuh avar po ni chin ka hrelo arong kha ka soi thiam chi alo na puan thiang hlim takani an hnutet khu tok che hian an bia an khu thlenga fual ani karil ru hri ani om fathan hian an zinga pakhat chuan mak min vati mel ve ti pa in meron nui vara ami pa ber kha kalai de tu to maya a hriom ang reng khop mai enge tu nang zan lama te in ron tia khoi atanga ron kal nge in ni le ka mel hriat in ni la ka hrebok si lo kong in bo zo kem ni ti in ka zota an zinga lo lut ma saber nu chuan bo la lo ve kan tum na tak kan ron panal na ni hi ti in min chang ta maya
an khua ala soilan lo wang chuan ka zo non le a kan khua chu ra le lam loka sona om ti in min changa ra le lam loka khom pakhat ma ka hria lo wang chuan mak ka tia ka ngai po a thawak to lo wani min tin a hau lo na a tun ang hun khothim to a meiche pathum ron kal ringot chu hria thiam a har ka ti hle maya ram huai lam thil ani te ka ring ta a ka chem chu ka hum ru ran to maya ma se chu ti lai chuan min chang tu ngai bok chuan min lau su ngai thalo tu reng ma om lo ti nat che kan tum mi lo ania nang ma kom tu ra lo kala lom kan ni aron ti le a karil ru zong zong kha an threvek zel mai ni in ka hria choi ka pe nu po chuan an na leng tlat mai sia in leng nei la ya cho em han ei chu moi lo ka ti ve dewa ma se chu ti lai chuan pakhat chuan ke ni chu cho kan ei to ania cho te khai ve to ro kan lo thuang e aron ti ta ka chuan choi ka siama cho kha chum ke phau lo mai la amoya ei ve le tur chuan ka soma aron lut ma saber nu chuan kanon ei ve tak takanga kan ei zo sak vek mai tur che sin aron tia an nui hak loma chote kai khama kai ti fel nu chuan do thenga chuan an ma ni ebzong chuan ka thule a biak mai dan tu ka rebok si ro min biak chuan thatak in ka lo chang ve mai zela ka vai thang vel ka du to boxi tikhan lo omula ka vai thang kam ka vel ve lok lo chuan ka ti a an zinga lo lut ma saber nu chuan ka nau te hian zu vel ro se kal ve du su atia kanui azahle mai kanui hok nge nge a ka kam na lai po in shelawa in tin nge in en theya ba ka mei chia le ngalin thang kam that ngai po lom se in kam thiam don chuang lo ti pa in ka ip te pui chu ka bana ti khan lo om ro u ka zu en lokanga ka rei lawang ti pa in thlama tang chuan ka chuak ngala min nu tha lom le ngal ka thanga chuan alo ok thaviau maya alian thalom boxi kalom hle mai chuti lain thlam lam ka in leng nei te chu karil ruwa anom thlat boka minti na tumle minti boy tuma local anni lo ti chu ka hrechiang viau to boka khoilama tanga local nge anni le eng ti tur pera local nge anni ti chu ka ngai tua mak kala ti tho mai an mel thlom em mai boxia lam thui takron kal nia in soisi kha an fai thiang lim sar mai boxi thlam lama ril ruam reng chung chuan ka thang chu ka en sok soka thlam lama chuan ka le ta an mel mu le kha ka chak ru te utlat ni berin ka hria thlam ka thlinga an lo la thu thapa iok ni mem ti in mino be sot loma an nui sang reng hlom mai boxia an mel a tha boxi an mel mu kha an uam tak zetani ke po chu an nel takin ka be ve to a min ron bor tiawa ka sa zu o te chu min pu pui sok loma aril phorle apai hol lak te chu ke ai ma in an ne so jok maya makti a ka en ring lai chuan an singa upaber ni a ka hre chuan makiwati mel ve hetiang te chu kan ti thana lom ati maya engma soi zui lem lo chuan ka pu chun zom vele mai boka sazu kan han ro te chu an ro zo zung big maya ka en thina an ro fai tha em thosi heng ho hi ka hre thiam theilo mi hring pa ngai an ni lo ti chu ka chiang tel maya ma se ka chunga la chuan an tha em mai boxi kan zo nu chuan ho an tum ta a hon tir ve ka tum la chuan an du der mai boxi lova zandanga kanon leng le theyang em I phalang em ti in min zota ka phal thua changin kanin mang tha zui ta hemin hu atang hi chuan ka mu ta zeu renga ina keima a ka om chang te hian kan ina te an ron kal thina kan kom char lam khodai lam ep tuk vera tang te hian anon lut mai zela aron thlok lut ni berin ka hria ma se an thla om hi ka mu po ka hrengai mi alo thung mi ron kal tur le ka chung te lo ho tur te kha an hre thei em maya mak deuh chu an ni in mutafo kha chu min tina ngai lem lo boka
ke po khan kanel ve vi auto mai ani mu kha deuh kha chuan lung te po aleng ve lek thin ni in ka ria he mi te ka riat nu atang hian karam wak hi ka lo cham hongai tameu lo sa ka lo pon vahrit ti ven hi chu ka hon deuh rengzel achang chuan kamu manglama te hian aram wana tur min hril thina atira kha chuan enga ma ka ngai lem lo mu mang satlia tura ka ngaya ma se kamu manga khatiang ka mu fo ta ka kha chuan ka kalta a hetianga mu manglama min hril na a ka kal to hi chuan ka hlo cham ngai lo ani aram ka ria te hian kanin mu fo wa thian ang main ka ngai ve to ani an felin an blom kha a adam thak riau maya mi ne theina riau kha an nei tlat bokani tum kha chu karam riak kamut nu hian thlama hian an ron kala an khuwa kal ve turin min ron soma ka man lo naktu ka ho to don ka lo ti maya zani nai le dona lom kan thla le ngal mai don che lom an ti ta ka chuan kal ve tu chuan ka in siam ta a thlama tanga kan chuak chu vaulam pan chuan kan kalta a vaw kan lu nu rei vak lowa chuan pani chuan ka zaka hian min vuana kan thlok del ni ber hian ka hria lei kan raom po ka hrelo achang kha chuan ke kha chu kan pen ve tho hian ka hreloya a ha damang ring khop mai tlang le mual te hi kan pel zung maya kan kalso khop mai rei fe chu tianga kan kal nu chuan puk zim te lung ke kar hi a ang jok ma chuta chuan kan luta a che boxi kalso ta har le mai ka chaw deuh chu ka ding chol le dat thina adik tak chuan puk kha ka hlau deuani puk kha a che pro pui mai sia a thena kha chuan sai sir zong te hian kan in zep lu thina a chimmol mai kha ka hlau ber maya ka hlau bok nen ka ha bok nen ka kor hak po kha thlanin ati hu vek to ani boro kha ka du to ka hip lo ani ber mai buk zim te hi kan ne lo ve thin shrim shrimani rei fe kan kal nu chuan puk zau deuh hi kan thleng lol maya a fai em le ngala lungpang vela chuan thut na hi alo om kual pa ta ka chaw boka ka thu le mai kal na tur ala thui le thui lo ka zota tuna kan kalang vel kha kal le anga yang antia kan kal na lam tur an han kok chu akwa azim to na samai sia ako tan tir phei ka chu bokwa ka tleng lu hi angai hial ta veang nuam ka ti to lo ka hlau chuan ka kal pe to lo min da le mai ru ka ti ta a kan thleng trep to lom ti a kal le tura min an ti po chuan ka du tak tat lawa chuan min thla let ve le mai boka pakhat chuan thlam thleng chuan min thla hole a min thla tu nu chuan a kal don chuan nui har chung hian i doi si pu ka po i lut ngam lo min ti a kan nui dun ta hoka chi chuan kanin mangtha zuita a nupui kan e tang khan sa ka plem sot view maya khang kala se thian te po kha mu tur an om ngai to lo aram wa po ka tui lo chotial tiala lo cham nei mangai lo kha tuna chuan ka hlo tling khat ta view mai khang kala se thian te khan min thla ta ti po ka se thiam maya nupui kan e tang khan tun thleng hian kalam hule ta mi alawani ti in min hrilani